finance lampang hi finance lam expert ni lo chuan pu speaker ka pel thilo tura ka ngai han soi tur tamlu tuk ka nei lova hey all samte ami pui mi mirina an ria thiam thei tura comment lem kan pek du chu finance chungchang a hian hey welfare state kan in tia welfare state a chuan public welfare mi pui welfare kai noi thil hi ngai poi moni tura ni ti ni a kan finance chang tu hian hemi kong a hian ngai dan fel tak le thatak a fia in hep man fu in ka ria mi sum in ren chema tul huna chuan ren chem taka ati rualin mi pui welfare atana sum pek chuanga ya chuan iblovin be sei pi alam thlengin a in phal thin hi lom om ka ti a en tirnan hei healthcare chungchanga te le regulara na thok tu ten lo an lak theina turatana sum in phal kong ate heng te hi ke ni mi pui mi mir finance lam expert tak tak lo tan phe chuan kan finance management a that le that lo kan lo te na ve mai te ni a regular taka sarkar na thok ten lo an han la thei te po hi sumin dai lo ti ren kara alom om hleng ga ria ani